Hei forest filah ka rawn chin a maw? Forest plantation vel monitoring ka rawn kal a. Kan in kha in in rawh. A kan thleng tha lo. Thleng lo hrim hrim a. A hian kan lei a, kan zawt a, a tling in awm na maw? Min hrilh zet a mahse amah chu hetah leng an ti leh si a. Nia. Kan rawn heti lai kan la rawn kal ngai si lo a, inkhua kan kal dawn tih kan hre lo a maw? Inkhua kan kal dawn tih chu hre la ka lehkhabu zawng zawng kha rawn ken vek tur che a nia. Ka rawn thawn ang che ka tia kha FB ah pawh ka inbiak kha tun thleng mai engmah la rawn thawn thei si lo che. A ropui tia lai kha kan inhmu hi maw? Min rawn surprise hle mai a milian. Tak te te lawm kan nih. Thu leh hla phei chuan i nau te vek alawm kan nih. I nau chu kha TV ah te kan lo hmu a. Comedian sat lamah te. Te chuanin forest lama thawk a ni. Ni lo maw NGO zawk NGO environmental NGO ASEP. ASEP kan nia. Oh. Forest ho hnathawk an endik dawn ni. Forest hnathawk an endik. Tlabunga kan kal tawh a, kan riak tawh a, zanhnih kan riak tawh a, Chawngte ah an endik leh ang. Ni lo nghak mek. Ni lo e Tlabung atangin. Aw, Rampan chhung atangin kan rawn phei. Chawngte ah, aw, Chawngte ah kan riak ang a. MNF miah lo. MNF miah lo. Oh. ZPM te rawh. Ai, a Congress. Congress alawm. Sul hmu hlui chhui lei hi a tul tawh lo. Congress hard core ka ni. Oh, Congress hard core. A chan chu ka zawt miah lo, mahse a thu leh hla hi kan hmu a, kan hmu fo a social media ah maw. I awn lam a hriat a, i awn lo lam pawh a hriat a. Mahse kha kha aw. Aw, a ni leh maw Kungte, thil kan zawt lawk che anga hetiang i ni chung hian i ka tawng mawi lo ni lo se. Pianphunga rual ban kei ka nih inti tam tak te hian tluk lohna che kan ngah lutuk ta a ni. Thu leh hla te i ril em em tih kan hria a. Aw, hemi kawngah te leh i ram i vei em em, i phak tawkin i kan ram i vei em em a, politics chungchang te pawh i i hre zau em em a, i inchhiar nasa bawk a, i ziak nasa bawk a tih te kan hria a. Hemi ah hian enge i experience, enge sawi duh tam tak i neih kan ring a. Hei hi i vei zawng zawng i duh duh kha lampang kha min han hrilh lawk ta che. Politics te, Pathian thu te ka tuina chhan hi literature vang a ni ti ila i a dik berin ka ring a. A chhan chu eng pawh ziak ila tawngkam mawi taka han tuai thung vel turin literature hi a pawimawh khawp mai. Chuvangin literature hi chu keimah min rawn inspire Inspire tu ka ti lo thei lo a ni. Chuvangin literature hi chu ka dah chung nung khawp mai. Eng eng. kawngah pawh hian literature vang a ni, ka lunglen chhan te literature vang a ni, hla ka phuah chhan te literature vang a ni, thian ka kawm chhan te literature vang a ni tih kha i ka sawi duh a, ram vei ram vei nia ka lanna chhan te pawh hi i literature vang tho hi a ni, a chhan chu Mizo tawng hi eng nge humhar te a lo ngai em em a, tin keini hi duhlian kan ni lova, lusei kan ni miah lo, lusei kan ni lova tlang lo ziding dik tak a ni zawk hnahthlak dik tak mi tam tak hianin pawi lai kan tih maw mara tlang lo bawm te hi eng nge ni Mizo an ni lo te hi ti tawk an lo awm ve thin a, zawm hnahthlak dik tak kan ni tih hi uar deuha sawi ka duh a, hei hi eng nge ni. Ih Mizoram mipui te hian hria se ka duh a, chuvangin Mizo kan ni tih kan chianna em em chu MZP ah hian kan in affiliate ve thlap a ni. Chu chu tin ih tlang lau hi kan lar lem lo a, kan tam lo a, tlang eh Saichaw ah hian tlang lau leh bawm kan awm a ni. Amaherawhchu tlang lau ah hi student kan din lem loh avang hian bawm student association in hre thlap ang a, chutah chuan eng nge ni Kan va telna chen pawh a awm ve a ni. Chumi avang chuanin bawm ka ni ka tih na lova tlang lo kan ni. Chu chu mi tam tak hianin bawmah hian min rawn i dah hi an tum ve thin a maw? Hei hi chu Bawm a ngai deuh chu aw khami avang khan association avang khan. Ni e, chuvangin nangmah nangmahni mithiam ho tal hi chuan min hriat sak ula tih hi ka duh khawp mai. A ni le maw? Literature a i tuizia kha ram i veina te Lehkha ang thil zawng zawng kha a bul chu literature vangah i hmuh ta a. Tikhawp chuan literature thu leh hla ah i tui a, i thian kawm chhan te kha tih zawng zawng kha a lo ni ta a. Tunlaiah social media ah chuan i lar em em a ni, zep lo ah chuan aw social media ah mai lo pawh a ni maithei. Amaherawhchu chuan social media hi tunlaiah chuan kan media lian ber khawvelah a ni tawh a. Chuvangin social media a i thu leh hla hmuh fo chuanin Nangmah hre lo hian awm lo a, i social media a kei ka ding inti chin mi pangai politics group a ni emaw, thu leh hla lam a ni emaw khatiang ah khanin i tui avangin kan hmu fo a, i hei hi phone a ni em? Hei hi phone a nia, i kan tih chu engtin nge i type engtin nge a harsa em? Engtin nge hemi hetiang khawih thei tur hian I thinlunga thu awm, i thinlunga hla awm kha ziah chhuah midang hmuh theih a, mi tena an lo chhiar theih a, i rilru, i thinlung an an lo hriat theihna tura i i rawn ziah chhuah theih danah khanin harsatna tam tak i tawh ka ring a, engtin nge i pal tlang, engtin nge i khalai kha hriat a chak awm ve ka ti. Aw ka duhna lai lai ka rawn chhang mek che aw. Aw hei Pathian zarah i enge ni chak lo tak ni mah ila i enge ni phone khawih tih leh thil type hi chu harsatna ka nei miah lo va a lawmawm lutuk a hei enge ni ka type ve zung zung thei a ni. Chutih lai karah chuan keimah zawk hianin thil sawi tur hi ka hre lo lutuk zawk a, tawngkam hi ka thiam lo va, tawngkam thiam tak chu ni ila i sawi tur hi chu eng nge ni ka ngah ve ka thinlunga awm hi ka sawi chhuak thiam lo zawk a ni. Amaherawh chu i a vaia ka vei thlung ngang thil maw hi chu lo theih loh ang hi chu aw ka ziak ve thin a ni. Kan thiam emaw thiam lo emaw khalaiah kha chuanin eng nge a type tih velah kha chuanin harsatna ka nei miah lo. I politics a ni emaw Pathian thu a ni emaw i status update mai mai tur te hi A na zawng hian ka duh lem lo a maw? I eng nge ni sap tawng han hmang ve lawk ila i kan thuziah hian with maw finna what play tih a tel ve tur a ni. Chumi i tel lo a thuziak pangai ah hi chu kan ngah tawh lutuk Mizo hian thu hi kan ziak hnem tawh lutuk a ngaihsan bik a hlawh lo. Amaherawhchu kan thuziak khan mite khan an ngaihsan bik tur thil eng emaw tak kha in phum ru ka kan hria an awm tur ah ka ngai emaw chu chu literature ka kal pui dan a ni ve a i pastor tam tak te leh enge ni chanchin bua thuziak tu tam tak te hi literature tel lo thu leh hla hi a tam tawh lutuk a ni. Aw ni e tiraw tui hnang awm miah lo tui hnang awm miah lo aw a ni leh ti hian phone hi kan hmuh lai hian hei ni Min han khawihsak thin thei ang aw, han type chin par par teh. I kan lo en ve chin hrim i phone khawih lai aw engtin nge hetiang khawp hianin thusei pui pui i rawn ziak a kan lo chhiar a ngaihnawm ti tak takin kan lo chhiar fo thin si a engtin nge i type lai hmuh ringawt pawh hi keini tan chuanin ih kan chak a ni aw i phone khawih lai aw i rawn in aw laksak hi ngain aw aw. A chuti lua chuan ka type Aw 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 a eng pawh ni se i tih thin dan a kha hmuh a chak awm thin. A post kher lo pawn i type lai te a kha engtin nge i tih thin dan. OTC Zautea OTC Zautea group Zawlbuk ah hian kan I group ah pawh awm thlap Zawlbuk ah. Tunah hian Pu Zaltian ten min rawn tlawh kan ti ange aw. Keini ai mai a hneh sawn awm tho a, kan tih engmah danglamna awm hlei lo. Thla kan lang a, chuan ka post post dawn nia. I duh uluk hle mai maw? Aw hian ka type zo tawh e. Tunah hian accept lama an hotupa ka mi ngaihsan Pu PC Zautea leh a thian ten min rawn tawh a, ka inkawm mek ka ti a ni. Nia kan hmanhmawh deuh sia, tlaiah chawngti lampangin min lo nghahna, min lo hmuak a, min lo hmuahna rei tawh ropui si kan thleng thei si lo a. Kan thian ho hian thlalak pui che kan chak hrim hrim bawk a keimahni a sep group ah kan post turin maw. Chuan nang pawn i phone i phone khan lo capture ve bawk se duh leh i duhna group group ah te i lo post ve ang a tin i lo call that ve hrim hrim bawk kan beisei maw. I phone khan tunge lak tir ang. Hei zawk hian maw hei zawk hian maw kan ti ang aw nia ding lam kungte phone nen khawi kungte phone kha lo la lawk mai helai hi aw aw kekawr hnungah sirah pawh khawi maw Tihian englo maw hei hi lo englo phawt la maw tian hei maw chuan hei tian lo dah leh lawk tian lo keng lawk teh tian tian lo keng lawk aw Literature a i tui chuan literature atang hian kan ram ngaw kan nungcha te kan environment hun dang a tih zia pawh hi mi vum a ni la eng thinlung kan nei thinlung nei theih na chu.